chỉ bay ule với chú Mautuai Pickle kan ron Siam do na Mautuai lo po hi aman thei veka với na chuan in Mautuai mang hian kan ron Siam do na ni ama sa in Mautuai hi kan du ang tia ta lian khanin kan chan vek phot do na ni hian kan Mautuai po hi kan lo chan zo ta a chan dan tiat kha chu soi to angin mani du tiat tiat khan in a chan thea hi kan lo chhum do na ni hian Mautuai a hianin a chim chin hianin tui ka zuleya chuanin heta hianin ai eng le chi zutel ve ni ti hianin lo chuang so do na ni hi kan Mautuai chum po he lo so thave to chum re hi ngai lo wa so nu hian minute ni nit thum ai re hi chu kan chuang lo ani hi kan lo off anga chum hi ti hianin kan lo thi chuaka kan da hul do na ni tu hi kan payanga ti hian kan Mautuai chum po kha nisa kan pho hul do na ni dar kar ni thum vel kha nisa kher lawa po khanin fena te in chung a handa po hianin dar kar ni thum vela chuanin a hul ve me ya a tui hi a hul thatora nya chu kan du ber chu ni ta nisa po khan phore ngai lo fen noya da po khanin da re em kha ngai lo a hul ve zung zung me ne Mautuai Pickle tel tor masala ho hi kan lo kang ve do na hi dhania chi khania hi fennel si tania chuanin hi an tam chi chuanin hi jira hi methi tiang hi kan lo kang ve do na ni kan kang mui deuh do na ni ti hian kan kang ve a hei alo mui to a kan phort chhuak anga kan ke se ka off a ti hianin kan phort chhuak anga kan lo da dai do na ni kan da dai anga chuanin kan herang purun sin chi kha lo kang mui ve deuh hlek do na ni hi asana ka kan na chan chu hi chu ka her ve don lawa ti hian apumin ka tel do na purun sin chi po he tok to a lo phort chhuak do na ni masala kan mui po kha he lo dai to kan her to don ni ti hian kan lo her zo to a chip ve deuh hlek khan ka her ani kan Mautuai po kha he kan lo da hul to a kem hian he nem ve deuh ta hi kan lo siam to don ani ti hian thirbel ka chuanga ta hian akan na tur tel ka zuk lei don ani tel hi pickle hi chuan tam ve deuh hlek he anga ya ta hian tam lu tokin kan lei hri longa nakina kan lei bel le don ani tel hi kan lo chuang hui anga tel chuan po hi alo mui ve to lo khu ve tat to ti hian me hi asim khan ka da zuk khak nga la pa hianin
pickle tan Mautuai ni lo kan mang do na ni chuanin Mautuai ai kha chuan tle ma chum rei ve deuh hlek chu angai do na ni mi hi medium ti hian ka da a heta hianin masala kan siam ho kha kan herdip kha ka zuk tela chuanin chili powder ai engle chi ka zutel le ni pickle masala pa ngai te po kha a man thei vek ani marcha te kha chu ma ni du ang khanin a thak dan te kha chu siam rem thei veka kan rei lu tok angai lawa masala ho hi thade ben ti hian kan chaw pol venga vinegar hi fian hi ka tel do na ni tablespoon ni kan Mautuai hi zamana an pek angkha kha pek khat hi ka mangani chuanin heta hianin puron sen chi kha zuk tel boka chicken powder hi ka zuk tel via ati hang tui em chicken powder hianin chicken powder aya khan ajino te kha du chona tel thei thawani ti hian kan offer kan lo da yang heta hianin tel leitur kha ran pa in kan siam le don ani tel hi kan lo chuang huyanga tel tak kamanga tel tak lo po kha man thei vek ani tel po hi alo mui ve to gas hi asima kan da a chuan puron var hi chima khanin kan kang ram do na ni a chung min loin apon a minang ti te kha lo oma nakina pickle kan lei tur kha nia hei puron var po lo min to heta hianin marchat te ro zuk khak le ani hi marchai chu min har lawa rim te hi ti tui em a hete han tel hianin kha chu atel du lo tan kha chona tel lo theya thak ve rewa wang hianin hi kan lo off to don ani kan da yanga hei po hi kan pickle siam po hi alo dai to a bo ma hian kan thun to don ani pickle hi soi to angin hetianga han siam hianin a tharei em a fian hulte fian fai te khanin kan zu swak thin don ani khatiang kha chuanin a dai rei thei te me a chhemei bek lawani rei tak hi a tha thei ani ti hian hi kan lo thun zo ta a hemi a hianin puron var le marchte khami tel kha ti hian kan zuk lei don ani hianin tui ati mui tui lu toka hei ti hianin a chung thleng hianin aron mom hlap mai ni tel kha kan lei le awang te kha ni ta tel po achim hianin om tur ania vinegar te po kha kan tela awong thatu tur ania kan chwa donin kan soi to angin fian hul fian fai ka mang thei langin pickle hi chu rei tak adai ani tel te alo tlem ani chuan kha dule tel chuan hui kha kan telanga a hel dule atel thei thoka ka chu mani du ang khani sengin he ti hian hei kan pickle siam chu kan lo zo to a ti hian kan chinanga
ni sa po khanin vada kher po kha tul to lawa do chan ni khat vel te khada a ei theiania ni luma om lo po in chunga thuk bula alum la ya te khanin da ve mai to rania thain ti zong te ni chuan in lo siam ve do na nia ke chanel min lo thlir saka wangin kalo me